Poland ramhnuai in pakhatah hian in neitunu chuan thisen kai hnuang mai thawmhnaw hi a lo su fai a, bangah chuan a fate ni awm tak naupang pahnih thlalak hi a tar bawk a. Hetih lai hian postman hi an in lampang pan chuan rawn kalin an kawngkhar chu a rawn kik a, mahse tuman an rawn chhang lo. Postman chuan chu inah chuan tumah an awm lo nia hriaiin let leh mai chu a tum a, hetia let leh mai a tum lai hian an inhnuai basement atang chuan Thawm danglam tak mai hi a hre ta tlat mai a. Chu thawm chu eng thawm nge tih hriat tumin a bag chu a sirah chuan dahin basement kawngkhar chu an hawng a. Basement chhung chu a lo thim em avangin chiang takin eng thil mah chu a hmu thei lo va. A bag-a torchlight chu lak tumin an ding chhuak leh a. Chutih lai chuan basement atang chuan eng thil emawni hian postman chu lo pawtin a chhung lamah chuan a hnuk lut a. A sin chu rawn inthlakin kum 30 liam leh hnu he ramhnuaiah tho hian thalai rual ho chu camping trip nei turin an rawn kal khawm a. Heng thalai rual ho hian internet leh mobile phone an addict nasat em avangin an nun siam that nan an nu leh pa te chuan he ramhnuaiah hian retreat nei turin an lo thawn khawm hi a lo ni a. An camp neihna tur a hmun an thlen ve leh chuan an manager chuan an phone chu a lo collect nghal a. Chung thalai rual ho chu a group te te a insiamin Josia, Julek, Aniela, Daniel leh Bartek te chu group khatah awmin an hotunu leh an counsellor ni bawk tur Izai chuan a ho dawn a ni. Kum 30 liam ta a ramhnuaia inkha lo lang lehin inneitunu chuan basement ah chuan sakhi lian tak mai a tihhlum chu pawh luh tumin a lo chei mek a, a kum te a lo tam ve deuh tawh ni tur a ni. Chesual palin a sakhi nen chuan an tla lut a, chu basement chhungah chuan eng thil chiah nge awm tih hriat ni lo mah se la, chu basement chhunga awm chuan chu pitar chu thatin amah chu a zalen ta a ni. A tuk zingah chuan Kohhran puithiam hi rawn kalin trekking nei tura rawn kal khawm thalai rual ho chu tawngtaina nen chuan a rawn thlah a, he trip an neih tur hian ni thum chhung a awh dawn a ni. I Zain group zinga pakhat Jose chuan a kut chu a tuam bur mai a. Jose hi depression avangin rei tak a lo buai tawh a, depression avang hian intihhlum tumin a kut hi a lo zai hi a lo ni a. Heng thalai rual ho hi inhresa an ni bik lem lova, trekking nei tur chuan an che chhuak zui ta a ni. Juleka chuan Jose chu biak tlang nel viau chuan tum a, mahse Jose chuan a rul tawk te te chuan a lo chhang thung a. Chu ramhnuaiah chuan sazuk thi hi an hmu hlawl mai a, Izai chuan uluk taka han en dikin sahel ei thin ramsa ten an ti hlum aniang tih chuan an hrilh a. Mahse a rilru takah chuan a ngaih chu tha zan lo va, a chhan pawh chu ramsa thi chu mihring lampang thil tih niin a hre tlat mai a ni. Hetia Jose hawikual hian thingkung phen atanga kut rawn lawr chhuak lai hi a va hmu a, a hmuh reng lai chuan chu kut chu a pil lut zui leh nghal a. Depression nei a nih avangin thil a hmu sual palh mai mai nih ringin midang pawh chu a hrilh lem lo va. Chutianga nilenga an kal takah chuan tlaiah chuan riahbuk te chu sualin Aniela chuan Daniela chu puan inkaihpui tur chuan a sawm a. Chutiang kaihzawh hnu chuan Aniela chu inbual turin luiah chuan a kal a, zanah chuan mei chu chhemin an kil bial ṭaih mai a, Izai hi an guide a nih mai piah lamah an counsellor a ni a, phone ṭhat lo zia te chu hrilhin an lo ngaithla ṭhap mai a, hetih lai hian an sirah chuan eng thil emawni hi a rawn kal phei lai hi a rawn lang deuh vuai a, chu thil chuan chung ṭhalai rual ho chu a ti ral khel nghal hle mai a. Izai chuan hmawlh chu la in an en kual a, sihal mai mai a nih thu chu a rawn sawi a, mahsela an ngaih chu a tha thei tawh chiah lo va ni. Hetian mut hnu hian Daniel-a chu tho chhuak leh in a phone lo thuh ruk chu la chhuak in social media vel chu a en kual a. Hetia phone a khawih lai hian a chung zawnah hian tuimawni hi a lo ding a, chu pa chuan mihring pangngai hmel pawh chu a pu chiah lo va, chu pa chuan Daniel-a chu tihlum in a hnuk bo ta a ni. Jose hian mumang danglam tak lo neiin a mumangah chuan a nu leh pa te nen chuan motor ah hian an lo chuang a. A nu chuan a pa motor khalh lai chu lo in selfie puiin chumi avang chuan an lo accident a, an harh meuh chuan zingkhua chu a lo var tawh a. A zan lama Daniela a lo bo daih avang chuan Izai chu mang ang tak chuan a lo hawi kual a. Izai chuan zan lamah an hmuh leh hmuh loh midangte chuan zawt a. A ni lai chuan lui bulah a hmuh thu chu a lo hrilh a, mahsela Daniel-a chu hmuh tur a awm chuang hauh lo va. Hetih lai hian Jose chuan thingkungah hian thisen lo kai hi a hmu a. Jose chuan a thiante chu han ko khawmin. thingkunga thisen kai chu han entir ve in rang taka an zawn vat a ngaihthu chu a thiante chuan hrilh a. Izai chuan Jose leh Juleka te chu hruaiin Daniel-a zawnna chu an kalpui ang a, Barteka leh Anilai te chuan camp chu an lo nghak dawn a ni. Chutianga engemaw chen an kal hnu chuan a thawnthaw intan tira in kha an va thleng hlawl mai a, inchhungah chuan lutin inchhung chu a lo rim chhe em em mai a. Rang tak chuan basement luhthlakna pawh chu hmu nghalin basement ah chuan an pathum chuan an zuk chhuk thla a, chutah chuan an thianpa zan hmasa lama bo ta Daniel-a ruang chu an zuk hmu chhuak a. Chuti hlau leh mang ang taka basement atanga an tlan chhuah dawn lai chuan zan lama Daniel-a that tupa Mihring danglam tak kha rawn kalin basement lamah bawk chuan an tlan lut thla leh a. Basement nghet atang chuan Josia leh Juleka te chu Izai chuan a tlan chhuah tir a. A chhuah ve hma chuan kha mihring danglam tak khan rawn nang chinin Izai chu a ti hlum ta a ni. Josia leh Juleka te chu hlauthawng tak chuan an tlan chhia a. Hetih lai hian an kem lo nghaktu Anilai leh Barteka te chu lui kamah hian an thiante lo let leh hun chu lo nghakin an lo titi dun a. An hnung lamah chuan kha mi hlauhawm zet mai kha rawn lang thutin Anilai chu a rawn ti hlum a. Barteka pawh chu a thil hmuh vang chuan meng phawk awn awnin chulai hmun atang chuan bakleng chuan a tlan chhia a. Biakin pakhat awmna hmunah hian an va tlan chhuak hlawl mai a, anmahni lo tawngtai saktu Pastor pa kha biakin chhungah chuan lo awmin an chunga thil thleng zawng zawng chu kimchang tak chuan a hrilhfai ta leng a. Pastor pa chuan Barteka chu damdawi a rui ni chuan a ngai deuh va, chutah Barteka inrin loh lai chuan a tukhumah chuan khawn sakin ni khaw hre lo chuan a awm a, an harh chhuah leh meuh chuan Pastor pa chuan a lo phuar hlawm reng tawh a. Hetih lai hian Pastor pa generator chu amah chuan a lo in on ringawt mai a, chu thil chu check tur chuan Pastor pa chu pawn lamah chuan a chhuak a, a nihna takah chuan kha misual pa khan chu generator chu lo on in Barteka tlanchhia chu a lo la um zel hi a lo ni a, kha mihring hlauhawm zet mai khan Pastor pa chu a ti hlum a, vanneihthlak takin Barteka chu a lo inphelh thei hlauh mai a, tukverh atang chuan kha mihring hlauhawm takin Pastor pa ti hlum lai kha a lo en reng a. Kha mi hlauhawm pa khan biakin chhung lampang chu rawn pan a, Barteka chu a hlauthawng hle mai a, confession room ah chuan a biru a. Kha misual pa kha biakin chhungah chuan rawn lutin Barteka awmna chu rang tak chuan rawn hmu chhuak nghalin Barteka chu a rawn man zui nghal a. Josie leh Julek te kha rawn lang lehin anni pawh chuan an theih tawp chuan chu ramhnuai chu chhuahsan chu an lo tum ve mek a. Engmaw chen an kal leh hnu chuan an hma lama in pakhat hi an va hmu a, hlau deuh tak chung chuan chu in chu han kick in mi pakhat hian kawngkhar chu a lo hawn a, Jose leh Juleka te pawh chu ngaih ngam lo tak chung chuan inchhung lamah chuan an lut dun ta a ni. Chu pa chu tu dang ni lovin kum 30 liam ta a postman pa kha a lo ni a. Postman pa chuan hetiang hian thil thlen dan chu Jose te thian dun chu a lo hrilh ta a ni. Kha ramhnuaia inah khan nu pakhat leh a fate pahnih chu an cheng thin a, nikhat chu vansang atang hian thil danglam tak mai hi chu ramhnuaiah chuan a rawn tla a. A fate pahnih chuan chu thil tlakna lampangah chuan va kalin chu lung chu an rawn hawn a. Chu lung danglam tak van atanga rawn tla chu an mutna bulah chuan dahin chutia zan reia an mut thil hlan chuan Chu lung atang chuan thil tui ril thil danglam tak mai hi rawn chhuakin an taksa ah chuan a rawn lut a. Chu thil tui ril chuan an taksa chu siam danglamin mihring pangngai pawh chu an ang tawh meuh lo va. An nu chuan an basement chhunga a fate pahnihin an zawhte te leh an uite a nung chunga an lo ei lai chu zuk hmuhin a rap hle mai a. Chumi ni atang chuan a fate pahnih chu basement ah chuan a khung ta a ni. Chu postman pa chuan an thil hlauh em em chu pakhat ni lovin pahnih an nih thu chu an hrilh nawn leh a. A thawnthu lo in tan tir a kan hmu ang khan he postman pa pawh hi kha basement ah khan hnuh luh a ni a, mahse van neih thlak deuh maiin engtin tin emaw a lo tlan chhuak leh thei hlauh mai hi a lo ni a. Postman pa chuan Jose te thian dun chu an duh nih chuan a chen inah chuan an awm rih ve thei ang tih chuan a lo hrilh a. Mahse Jose chuan chulai hmuna awm khawmuan leh ai chuan a rang thei ang bera an awmna ramhnuai chu chhuahsan vat chu a duh zawk a. Mahsela chu ramhnuai chhuahsan chu thil awl ai a ni dawn hauh lo. Chu ramhnuai atanga khaw hnai ber pawh chu ni hnih kal a ni a. Kawng hre lo leh hmun hre lo tan phei chuan bo mai thei a ni a. Chumi mai piah lamah khang mi hlawhawm pahnih khan an tawng fuh lovang tih pawh a sawi thei bawk si lova, an ngaihtuahna chu a buai nak mai a ni. Kha basement nel awm loh zet maiah khan Daniel-a phone kha a awm a, chu phone chu an la thei nih chuan tanpuitu tur chu an phone thei mahna le. Jose chuan let leh a, chu phone chu lak tum chu a rilruk a. Mahse, Juleka chuan kal lo tur chuan a lo ngen a. Mahse, chu chauh lo chu beiseina an neih loh thu Jose chuan a lo hrilh a, an pahnih chuan an let dun leh ta nge nge a. Engtin tin emaw basement ah chuan Jose chu lut thla in mobile phone chu a zuk hmu a. Mahse, basement atanga a chhuah leh hma chuan kha mi hlauhawm zet mai khan lo hmuh in a nghawng ah chuan a rawn rek a. Juleka chu Jose tanpui tur chuan mi hlauhawm pa hnung lampangah chuan rawn tlan thut in a chemte ken lai chuan chu mi hlauhawm pa hnung chu a vih sak a. Chu pa pawh chuan Jose chu leiah chuan peihthla in nikhaw hre lo chuan a awm zui nghal a. A hnunga chemte chu phawiin Juleka chu a bei zui leh nghal a. Jose chu an harh chhuah leh meuh chuan chain hian an lo phuar bet reng tawh a. Juleka pawh chu hliamna tak tur chuan a bul lawkah chuan a lo let reng mai a. A hliam tawrh chu a nat em avang chuan tihlum mai tur chuan Juleka chuan Jose chu lo ngen a. Kha mi hlauhawm pain a pum a chemte a vihna chu phawi sakin rei lovah Juleka pawh chu a boral ta a ni. Jose chuan a thian dang zawng zawng te an thi vek tawh tih hriat chuan a bei chu a dawng ve hle mai a. Mahse han intipau khoh luiin an phurna chen chu engtin tin emaw a phelh leh thei hlauh mai a. Inchung lamah chuan fimkhur tak chuan chhoin anmahni mantu mihring hlauhawm chu pakhat chauh chu lo awmin chu pawh chu a lo muhil a. Heng mi hlauhawm pahnihte hi pakhat ina awm chuan pakhat chu a ram chhuak thin a, a rualin ina an awm ngai meuh lo va ni. Jose chuan chem lian tak chu fimkhur tak chuan laiin chu mi hlauhawm tak muhil lai chu a chem ken chuan a ti hlum a, hmanhmawh tak chuan ramhnuaiah chuan a tlan chhiah a. Chutianga rei tak chhunga tlan hnu chuan kawngpui pakhat hi a va pawh hlawl mai a, chu motor kawngah chuan motor pakhat lo ding hi va hmuhin Forest Ranger hi a lo ni a. Jose chuan an chunga thil thleng zawng zawng chu Forest Ranger pa bulah chuan sawiin ani pawh chuan a lo hlauhthawnpui hle mai a. Hmanhmawh tak chuan an awmna atang chuan an tlan chhuak zui nghal a. Chutia tluang taka an tlan lai chuan an hma lam kawng sirah hian ruang pakhat hi lo awmin Forest Ranger pa chuan endik chu a duh tlat mai a. Jose chuan endik lo tur chuan lo ti mah se a thil sawi chu a ngai pawimawh lo va. Chu ruang en tur chuan motor atang chuan a kal chhuak a, rei pawh a va awm hman lo. Kha mi hlauhawm ram chhuak pa khan Forest Ranger pa chu a lo ti hlum a. Laklawh deuh chuan a chin chu rawn inthlakin postman pa kha a rawn lang a, a kawngkhar chu tuimawni hian a rawn kik a. Kha mi hlauhawm pa kha ni tura ngaiin chhan pawh chhang lo chuan a silai chuan a kawngkharpui lampang chu a kap pawp mai a. A kawngkharpui a va hawn chuan tlangval pakhat hi a lo thi reng mai a, chu tlangval chu tu dang ni lovin Barteka kha a lo ni a, kha mi hlauhawm pain a manna atang khan lo tlan chhuakin himna zawngin postman pa in hi a lo pan a. Mahse, a thihna tur a pan lek a lo ni. A sin chu Jose awmna lamah chuan rawn inthlak let lehin Jose chu driver seat lamah chuan a rawn lut phei a, motor chu tihnuna tlan mai chuan tum a, mahse motor chu a nung thei mai lo. Hetih lai hian mihring hlawhawm pa chu motor chungah chuan rawn luanin a tuboh ken chuan motor chu hlap a. Hetih lai hian Jose pawh chuan motor chu tinung theiin hma lamah chuan a tlan chhuak a, chutih rual chuan chu mihring hlawhawm pa chu na takin kawngpuiah chuan a tla a. Jose chu tlan tlang ta mai lo chuan a hnung lampangah chuan rawn bek lehin chu misual pa chu a rawn chil nawn leh a. Chutianga vawi tam tak a chil hnu chuan Jose pawh chu chulai hmun atang chuan a inkhalh chhuak ve ta a ni. Chumi zan chuan zurui pahnih hi chu kawngpuiah chuan an rawn kal a. An hma lamah chuan chhun lama Jose in a chil tak mi hlauhawm tak kha a lo la let reng a, mak deuh maiin a lo la thi lo va, chung zurui pahnih te pawh chu a ti hlum leh a. Ramhnuai in lama Jose in a thah tak nia ngaih mi hlauhawm tak pa pawh kha a lo la thi hauh lo mai a. Vansang atanga rawn tla thil tui mak tak mai an thisena bet tlat avang chuan thih pawh chu an lo thi mai mai thei lo a ni tih a ti chiang viau mai a. Tihlum tur tak tak phei chuan thiamna sang tak eng thil emawni an mamawh ni mai thei a ni. Hetih lai hian police ho chu ramhnuaia inah chuan an rawn kal khawm a, chung police ho pawh chuan heng mi hlauhawm pahnih lakah hi chuan rei an deihin a rinawm chiah lo va ni. Tihian a part one chu a tawp a, a chhunzawmna part two hi la awm lehin remchang hmasa berah rawn tihchhuah leh kan tum dawn nia.